Genesis bung ni na leile van le thileng kim siam chu zo anita a ani sari na nia pathian in sil siam na chu zo felta ka wangin ani sari ni chuan cholta a athil siam na zong zong ati zo a chol santa ka wangin pathian chuan ani sari ni chumala soma a serta a chu leile van siam dan chanchin chuani nalpa pathian in leile van siam lai khan thlai reng le la tolawa nim po la chor hek lo pathian in ro surti ri lova lo nei tu tur mihring po an la om lo lei tangin tui hu lo chuaka chu chuan lei chu ti hnong thin ani nalpa pathian chuan lei vai vutin mihring a siama a hnara chuan lun na tho thaluta mihring chu minung lo ni ta a nalpa pathian chuan khochakram edena huan a siama ta chuan a mihring siam chu da a nalpa pathian chuan thingmawi tak le ra tui tak huana chuan a tawtira huan lai taka chuan nun thing le a chia tha theina thing a tawtir boka huan ti hnong tur chuan lui pakhat a luang tlanga huan pawna chuan peng li na peng dara peng pakhat hming chu pishon ani a rangkachak tamna vila rama luanga chu rama rangkachak chu thabika lungman tam bidela le soham po om lui pakhat hming chu ki hon ani a ku sama luang tlanga lui pathum na chu hidekal ania asurya chaklama aluanga apalina chu euphrates lui hi ani lalpa pathian chuan mihring chu hroya huan en kolaveng turin huana chuan da a lalpa pathian chuan mihring chu hrila huana thingra hi du ei theyang achia thatleina thero chu ei tur ani lo ei phot chuan ei ni thinge yang atia lalpa pathian chuan mihring ama mai om hi thalave chanpui tu tur akupui om tak ka siam sakte ang atia lalpa pathian chuan lein ram satin reng le chungleng savatin reng a han siama mihring chuan engtin nge lo ko don hriat nan a hnena aron hroi zela mihring in lo ko dan ang chel chu thil nung tin reng chuan minga an puta a mihring chuan rante chungleng savate le ramsatin reng te chu minga nei tira ma se mihring chuan ama chanpui tu tur kopui om mulo dalpa pathian chuan mihring chu tui takin mutira amut thil hlan chuan anak ru pakhat alak saka ti saina ti ping le a mi panak ru alaka tang chuan lalpa pathian chuan meichhe asiama mi panhena chuan ron hruai ve a ani chuan hei zit chong karu ang ru nei kati sa ang ti sapu zunia le mi pa tangalak chuani wangin meichhe ti turani atia hei wang hian mi pa in anu le apa athla anu puya vona ti sapum khat an lo ni ta ani mi pa le meichhe chu sarokin an oma ma se an zak lem lo